Voin hi September ni khat ania kum top lam bar thlate kan lo thleng tran le dona kum khat chunga khonom hun lai ber kan thleng so le dona ni pathian ne na lom thu soi kan bana sa lein ka ria a pathian ne na lom thu kan soi ngal ni boxela ti chuanin voina kan ron soi tur chu hemi kan dan tharman MVEC 2019 chungchang bokha kan ron soi chho le dona hemi gan boy noi na phena lawe mi lo tel chungchang hi karon soi chho dona ti chuan voina tang hian khan he da ni man tran ania metam tak kan chi aya ama zong in kan chi ai ti la dan zom lo te document fel file lo ten ti fel file kan tuma kan buai kan chi ai hut thuta nasa takin ma kan la a transport office te pollution test na te insurance te na huna te traffic office te che sang in ma kan la kan buai puina sa a he dan thar tur hian kan lir thei man na konga hian kan lir thei khalvel na kan lir thei chet vel na konga ngong tam tak tha tak anei dona di mela alo mom kati le maya ro pui thlota he thila hi chuanin hemi chungchanga thilpoi mo sang te kanan soi chho dona masabera chuan voina hera ngong lomam tak hemi wanga a ngong nia lang a oma chu voin hian traffic hi mun sanga kanan en kwal hian ni dang a in a thol de ovekani chu thulom lam ania tiang hian document fel file lo te chu tlan chuangam lo ta thin sela kan mo phurna in ngat ani angin chu wangin he hian ngong thatak anei ni in alanga chuan pollution chungchang hian soi tam hle maya then khat chuanin te zong hian tling veka poisan lak sakhi chuan certificate an pinge nge ti te hi chu dot mai ning ka she ke pon kalo zot ve to a tling lo hian lo om ve fo ani ti alang chiang ma he thu pakhat ron ziak tu pa hianin aran soi choka ngai mo deunia thil hin ris na save thei hi katia pollution te sa tling lo an om lo bus khudeu po antling zel te in han tingota bus ngei po atling zo thlod lowa ka ral pha mak to tin city bus ling zo talo injector thar lei top pe engine siam pha ten tam lu toka mizo mi zia thalo deu chu kan rin thu kan soi chiam mai hi tinaron soya ti chuan pollution test na bula hian na kan thok to thina motorbike trong lampang to test ling lo workshop a siam test non le tling zo si lo siam non le te hian tamanian ti hei hi ni e dik karinga ka zo na a po an mani ka zo ngei pon tling lo anom ve fo tling lo chu certificate kan pe chuak ngai lo an tia ti chuan an auto lam tele an soi fia na chuan hemi alang theya khu hut ang hi hetiang hi ani ber lo en tia up pollution pek chua kha kan test per chuania khami khol khan detect tur ania chumi a chuan a khudum lama hian a khuwar lam hian boro ka ti chena sa zo ti te nia khami a boro a pollution an test bera kha hemi a khudum ngu ringo thi ani lowe an ti te tlatani chu dik porinoma a chan chu khudum na zong an nunga tlan hriom ang chi hi chu ani mel view rol hen alo ni ber lo ani mela borok ti bol lo thei tu mishing ta na lo om pe chuak thei tu ber kha an lo en ani mela a then khat chuan lir thei thara hian angai lowang hanan ti thina lir theila fit tha chuan ma se han ngai to taila kum khat chung hian engzat nge kum khat nuwa ngai zel ti ni ta BS6 ani to pe chuan angai lo ngan tia kum khat chung hian eng tiang takin nge kan lir thei hian oila halral eng tiang takin nge oil mana akan dan kha anita ni kha wang khan khol kha lo dang lam loi thei ne a lo in ti dang lam ve thei na sa tak kha oma chu wangin te si anti mel hemi wang hian te sel hi angai ni me zoka hi chu sum siam na ngor sum siam nan chuan ni e hatrang kai te me umaya chu ai ma chuan asum siam na lam ai ma chuan pollution control na thil tangkai ani na hi shet hiam ta zo kila aban thadon veo ka ti then kha chuan Delhi lama an mang Delhi lama te chuan pollution na sa boro kan tik chena sa henga tan hianin ani mai maya Mizoram ate chuan ala chelei ne man tia hi chu athalo leng ka thia kan ngai dana takha Mizoram boro ka chiat vek ma nuwa chau man tur ni lovin a chiat ma tanga lo in ven lok hi kan ti tur ani a chu thil poi mo ber zo kani aleng po ani sela khalam kha chu soi du to lovela
thu pui anga khatiang chung ril tak tak kan juk hriat velem lo wangin thil ani lo te soi lo oma chu wangin thil poi mo he tiang lam kan hlau em kara hlau ve mi lo ho chung chang kan soi don ni he dan thar mvek za som kwana subsection 2 a hian ta hianin air pollution le noise pollution aron zia kan ma sa zo kai noise pollution a ziak nge noise pollution chu ribeng cheng siam ania silencer mangte le khatianga beng cheng taka siam kha ania air pollution nen hi da kopani chu noise pollution te hian an hlau lo bi ke air pollution control ane na tanga certificate lang mo pollution test kan ti kha kan boi puina sa maya kan in tlar thut lai hian noise pollution lam ti ve thin ho thung hi an hlau lo ang rang khop maya han tei kolila ribeng cheng tak tak hi mu tur ala tamani tlan beng cheng vut mai hi mu tur ala tamani hei hi huang khatan ron da noise pollution le air pollution hi huang khatan ron da hei kan chiar chuak shim mangai dan phal chin aya lir thei ripe chuak beng cheng mo borok pet chia pe chuak na sa pollution certificate nei lawan tibra oblika hei hi thumuna ni noise pollution silencer beng cheng an chi kha te sa an lo tling ani chuan cheng sing khat thleng an choi tir the ani chuan plus thlathum driving license disqualify ani asem na hi na khop mai hei hianin air pollution khachu certificate kan ne or something test ti thai mai nia noise pollution lam ve thung hi chu hei hi chu kan tran tlan deuh chu ngai don ani chan chu mi beng cheng amidang ta na har san na siam na salu tuk ber an ni hei noise pollution siam thin howi bike silencer ring tak tlan thin howi asem na hi ana ti lo hre teu hatiang bike silencer ring deuh tlan vuk thin ho kha cheng sing khat thlenga choi thei ani niam lama hian engza ta tangin ngen ti don chu hriat lawa air pollution po hi cheng sing khata tanga cheng sing khat thleng choi tir thei ni ba ka driving license thlathum disqualified tur ani chu in siam cheng takin han ngai thlaula in bike silencer ami dang ta na beng cheng turang chi khachu aranga thla ka ngai ni hi o chu kan hriat lana nga he kan the dar na satanga ya air pollution ngor hen kan buai hut thuta a thatna lampang ve thung noise pollution beng cheng tak atlan thin ho lampang he kan ngai to lo viau ni na langa chu wangin hemi chungchanga hianin kan in hriat tamangai leng ka sia air pollution chau hi kan lo clear thin ni na lang hemi dana hian chu wang chuanin tlan beng cheng thin te fa kan nei ni emo kan unau te kan chung te kan nei ni chuanin min lo testira an kan bike green zone te kan lir thei rin zone an lo te sa phal aya ring alo ni vai chuan bike a phei chuan 80 ani kha tling harwak lo nia chu wang chuanin cheng sing khat vel choya thlathum disqualified driving license lir thei khal thei loi min shem don ti na ni chu apoi don ana don atur tu a shom ti berber tur kan ni don ti kha sheila kan lir theya kan proton ring tak vote kan exhaust free flow ring tak te kha paithla ka hun ta ti hriat tharangai ani midang tan har sana kan siama tar chak lote dam lote upalam te tan nin om kan siama tin khotlang tan noksak kan ni thrin ti kan in hriat angaya a choi hi hei a hian noise pollution big phei hi chu lati tam se du thu samani abeng cheng anin om tlat atang kaina om si lawa a hre om midang ta na hre om na kan siam sak mai me midang ta na thil tangkai lo lutuk mai ni chuwangin hetiang te hi kan soi warangai tain ka ria thatna lai te a chenna lai ringot soi lo hian a thatna lai atang kaina lai turi soila tin keng ko tulam te pon that taka hoisen takan ken ko ngam marin oman keng ko tura po ngaila kan that pui tlan viawarin omani thil dang hi chu kan soi thui lawanga nakina atrula ni chuan adang poi kan laron soi chhozel don ania hemi bi khi poimo ka ti riau maya noise pollution lam hi kan ngai tha viewin ka ria a hремna anate lul nen kan ngai tha riawa tin ati ho pon tu vein thlengin phelta nge ti hi ka an la om lo nge anom nge riat chana hara an la te de fer furmaya
chuwang chuan hei hi soi tamangai hlei ka hria tumai tam choi tok lo nan khan kan hanin hria tir thar le ani ber chu waina tan chuan du tok le phot me ngu khati zong kha phot me ro se zawai mutui mang tha vek ule